Vawinia helai lungdawh programme hawnna hi programme tam a awm lova, kan ti deuh zung zung anga hemi piah lamah hian dar 12 ah hian Thekte Community Hall ah programme dang kan nei leh dawn a, mipuite pawh helai lo kal zawng zawng te kal leh vek turin kan insawm a, tunah chuan a hmasa berin lungdawh hawnna kan nei anga, lungdawh hawng tur hian Pu Saihranga Sailo a tupa kan sawm dawn nia. Thangsavunga Sailo kan pu kan pa hriat rengna lungdawh hi kei a tupa Saihranga Sailo hian lawm takin ka hawng e. Ka pu Thangsavunga Sailo Thektelal hriat rengna lung dawh a tu leh fa ten kan buatsaihna lo kal zawng zawng chibai Lalisua hmingin ka buk hmasa cheu a, hei thu tam sawi tur a ni lova, hei hemi kan buatsaihna hi nikumah Saihranga nen ka inrawn a, Thekte VC, yma, NGO ho zawng zawng te kan rawn a, engtin nge ni dawn kan tia Thekte khawtlang chungah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuan hemi kan buatsaihna a min tihhlawhtlin saktu kan unau, kan pu, kan pute, foreign a awm USA lama awm te leh Tlang hrang hranga Mizoram chhung mai bakah tlang hrang hranga awm te a tu leh fa ten pawisa kan thawh khawm a, vawiin nia hei kan kal khawm theihna hi Thang Pu Thangsavunga Sailo tu leh fa te kan thawh rah a ni a, ka inpekna ah mipui hnenah lawmthu ka sawi a, a bik takin USA lama ka pu hnema fa te chungah lawmthu kan sawi a ni. Kha kha ni mai rawh se. Tunah chuan Lurpui Thang hi chawlhbuk hawngtu tur PC Lalrozami i lo sawm ang. Vawiin nia hei Pi Lurpui Thang i chawlhbuk hawng thei a min siam avang hian ka lawm a, thei ni se amah a awm tawh lo va, 2000 28 khan a boral a, chuan a tute a fate lo kal tur a tih kha dam lohna avangin an rawn kal thei lo a, kei Lurhpui Thangi Nutapa nupui hian he chawlhbuk hi khawtlang leh ram in tangkai taka an lo chhawr theihna turin he chawlhbuk hi vawiinniah hian ka hawng e.